in ngei lo na ma saber chu he chanchin zia ka hian pathian du dan kong zo lo tu te chunga thil thleng kan che thei ani kaina le abela chu adama le evite fa te anni abela chu beram pu ani a kaina chu lo nei mi ani ni khat chu kaina chuan alowa tanga athar chhuwa thlai pathian ta na hlana abela po in aberam rwal zinga piangma saber aron la a chu atala asa chalai ber chu lalpa tan ape a lalpa chu abela le athil pe ka wang chuan aloma kaina le athil pe ka ero chuan alom lo kaina chu athin ur em ema lalpa chuan kaina hne na engwangin nge ithin ur tak le ithil thar zinga acha ipelawa ihlim theilawani kha sual chu nangma man tur che in a in pe irengani sual chuan ne che atuma ma se nangman sual chu ne itum jok turani ati a tual tha na ma saber chu ni khat chu kainan a unau pa abela hne na lova ifeng miang ati a lawon then chuan kaina chuan a unau pa chu athat tamaya lalpa chuan kaina hne na khoya nge inaw abela kha aron ti a kaina chuan kashilo kanaw veng tu kaniem ni ati a lalpa chuan hetiang thil sual takhi engwanga ti nge ini I unaw pai tha awangin kashemang che tuna chuan ichunga anchia alo tlata ni hi lo ina ipo in ara sengtur inei lawang I unaw pa I thata lehian itan thlai ati chuak lawanga khoya ma in le rampo nei lovini wa wayang ati a kaina chuan lalpa ne na he shemna hi katan analu tukani he ramata le inne na tangin min no chuak ta ania in po kana isilo chuan min mu apiang in min that meidon ani chu ati a nima salalal pa chuan that love a that tu chi chu nasatakin ka shemang ati a amu apiang in an tha mei lo nan dal pa chuan kaina chu chinchia na asiam saka lalpa ne na tang chuan kaina chu akal chuak ta a